reporter pakhat matia fe man ti chu secret facility muna hian alo lut rume ka hallway thui tak le thim do ri maya akal lai hian no pang mang ang taka au thom hi a hreta tlat mai chu thoma hriat na lampang chu pan nai zelin bang ong tang hian a thom hriat na lampang awa bi chu patling then khat hian mi panong pang hi an lo soi sa a pimkhur takin room chunga chun valutin no pang lo soi sa tu chu awa bei thut mai no pangan lo man chu chan chua tumin room chunga tang chuan atlan chua pui ngal ma se control room a duty chuan mati chu lo mu in medang te chu mian lo lu ruk thu a han hril ngal mate chuan an ma ni lo man tuma rongkal me parwal ho chu lo be le tin chumi pano pang a chan chua tum chu tlan che tur chuan ati zui ngal rin ai takin in sual alo thiama wangin mi parwal ho po chuan mati chu an hne big thak lo ma se van doi tlang deuh main mi pano pang a chan chua tum kha thalmu ron ving phei fuwa chuan a ron thil ta chat mai a mel en reng reng po mi sual ti hriat tak mai thalkap thiam zet mai taka chu a ron lang zui ngal bok a hnung chia chuan an geng hau tu pa paklunga chu ron langin mate chu ama wangin no pang chuan nun na chan pha ti chuan a ron dem hle a chung ko thila thil poimo tak mai ti tura nei thu taka chu hilin mate chu man tu le zo na te zo tur chuan ate zui ngal asin churun in thlakin he thon thuwa achang tu pa ber wangwe chu arun langa martial art a practice zo nu chuan na thok tur chuan chu mai chu tuma heti la hian a fanu rainy chu amu hilai churun harin apa hne na chuan enge ti tum ti chuan arun zo wangwe hi atong thei lo wangin a fanu ne na chuan zeizirin na thok tura akal tur thu a han rila rainy chuan akal na chuan local ve arem tiam tia a zo chuan alo phala wang chuan an pa fa chuan na thok turin an chuak zui ta ani rainy chuan apa na tho na mun vel chu thla lo la kualin midang te en thei turin alo stream kual me ka hetia afanu in thla lo la ni ti a hriat hian apa chu alain to pha zui rainy chuan apa chu a tha im tia a zo chuan wangwe chuan a that thule screwdriver dang lova zong tur chuan atir zui ngal an hna te an tho zo nu chuan an pa fa chuan vurte lein in lampang chu an pan zui ta ani khopui chung mun nun lai pakata hian mi pakhat neven an ti hi run langin no pang kidnap ching misual pakhat nen hin in bia in no pang man to taka hralna a hriat thu le an ho tu pa an boss chu a biak du thu alo hril in lama hian apa in titurati angin rainy chuan martial art hi lo practice me ka hemi pa hian chanchin thar alo ngai thlapa bok no pang bo case te chui thin tu reporter pakhat mati bo thu hi an lo puang me ka heng no pang bo tam tak te hi mere thei tak tak chung kwa te an ni thurun sein no pang pakhat chau ni lovin mere thei tak tak chung kwa tangin no pang tam takan bawa thil thleng pal chu ani mel chi lavani rainy chuan a thil practice a chuan a ril ru alo petok lo nge ni do ni alu chu ain khong fok maya ati taw chu akal tanal nal mai apa chuan ama aya ril ru penasa tur le ama invena ta na ala poimo tur thu chu alo hril unfal taka hian ven pakhat hi run dingin a chunga chuan restaurant pakhata misual ho lo betu nevenaka arun langa akorma a korkil pakhat chu han la thla in chu spy camera kan tiang kha alo niya khang misual rual ho ne na anin biak na zong kha alo record vek alo ni ma chuan anupui matia i reporter bota tian soine na an thalak dun hi alo in tar boka do kana anin nei zungbun alo da po chu abun zui tabok hair cutting salon a hian wangwe te pa fa chuan sam hi tantiran lo tum me ka rainy chuan asam chu tan du lavin wangwe chuan
kung fu zir tan chuan sam toy that jok thu chu alo hril Rainy chuan kung fu chu angai nat lo thu le an pahnia hun an man tam theina ani wang chawa zirani thu chu apa chu lo hrila wangwei chuan engtik lai powa a ven reng thei lo tur thu le kung fu a thiamani chuan ama le ama alain ven thei tur thu chu alo hril ve thung alung oi lo chu ti tawin pon lama chuan a chuak ta dai mai wangwei chuan a Fanu chu zui mai chuan tuma ma se dor ngak tunu chuan an ko worker chu tirin apa chu lo omri mai tur chuan atia lung oi lo taka kal chuak Rainy chu mi pano pang pakhat hian lo thon mel tak hian ron be in a Fanu motorin a sut thu ron hrilin a tran puina chu ron dila man mo tak chuan motor omna lama chuan an kal zui ta Rainy zong tura chuak dor ngak tunu chu beidong tak hian ron letin Rainy chu a hmu zo lo thu a ron soi tamai wangwei chu rang taka tho chuakin a Fanu zong tur chuan atlan chuak zui ngal motor omna an thleng phei chi tia hian mi tu ti po hriat lo mi pahnih hian garbage bag hian Rainy chu ron khu thutin motor chunga chuan bol hlo pe tak chuan an the lut tanok mai Rainy man tupa ta chuan khami pano pangkha han vo zuin no pang pakhat chau alo mu wang chuan an lo hau rep maya a Fanu zonga ron chuak wangwei chuan motor chunga mi pano pang an lang lut lai hi aron puman chi chia thil dik lo engamoni tak chu a nia hria in man mo set chuan chu motor chu a zui ngal sot katatang chuan chu motor chu lo tlan khalin motor chunga chuan a zuang lu ta handbrake chu han kuain an motor chabi chu phoi sakin a vom bo zui ngal motor hnung lama lo chuang palian zet mai ho an ti chuan wangwei chu motor hnung atang chuan a ron zuan let top mai motor hnung lama chuan engen phur en tum chuan tlan phei chu tuma ma se misual pahnih te chuan an dang tlat mai wangwei khan chabi pai ti hrelovin driver chuan alo zong kul ve na sakhop mai heti la hian misual pahnih te chuan wangwei chu an bul hnai factory chunga chuan an ruai lu ta na taka soi sak tumin an ron vozui ta ma se eng tin tin emo wangwei chu lo in vengin an ma ni zok chu a soi sa rep mai man mo tak chuan motor omna lama chuan aron tlan le ngal motor hnunga chuan rang taka lon kain bom rang te chu a hai kual ngal motor driver po chuan direct a lo ti nun tumin motor wear te chu alo pot thlona misual pakhat zok kha motora chuan ron lon kai vele ngalin wangwei nen chuan na sa tak chuan anin sual zui le tabok anin sual pa hian garbage bag rang chu a hai pa zela a Fanu chu a hai chuak tanol mai ni korhilovin alo omme alo ne wangwei chuan motor tang chuan misual pa chu atlo thlatok mai a Fanu ni korhilova omme po chu a boi pui man lo palian zet mai ho kha su dur nen chuan aron thok phei le ta a su dur ken chuan wangwei chu aron vothel ngal thuak mai hetia nasa taka anin su lai hian driver chuan motor chu ati nung thei ta hlo mai chu vele motor chu tikalin wangwei chu motor atang chuan atla chuaka ana po chu ngai tu man ani lo ti in khria in man mo zet mai chuan motor chu a zui le ngal heti lai hian a Fanu Rainy po chu arun har chuak vele chi bok Rainy ron tho chu tum chu motor atang chuan atla tre maya palian pa hola khan akre ka chung khain hlom tak chuan an chei kual vela ati la hian a thei anga chak chuan wangwe chuan motor chu aron la zel Rainy chu motor ron tlan chuan a sukman tre pa ma se palian pa chuan motora chuan alo khai lut man wangwe chuan zelin engmo chen nuwa chuan motor chak takarun tlan chuan aron suthal ta top mai heti chung po hian tho chuak le ngalin motor chu le mayan tuma
mà se motor chak takat lan chu mu tur alo to lo a thei anga rang chuan police station lama chung kalin thil thlen dan chu a thei ang tok chuan ziak chuan a han hril fi a heti lai hian officer ia dong chu ron lutin iwang wei chu an office chung lama chuan a ko lu ta heti case vel mboi puyan tum mek lai hian police captain chu ron lutin an thil ti tum chu a ron dang ta tlat mai thei to pan chu tur thu chu hilin wang wei chu an ho tir tarengot mai beidong taka hetia ho tum lai hian mi bo tam takan tar te chu awak mu vele boka police ho malak na chu achak vak lo ani mel reni po chu no pangan ruk khom anda na huna chuan arun har chuak vele ta mi pano pang pakhat khan anda na bom chin arun hongzok lai hi a han muwa heti lai hian chaw tak chungin an in alo pan ve me ka police officer yadongi khan wangway profile chu lo en dikatuma ma se pakhat ma a mutlak lo vurbo ma ice cube te chu la in alu le aliam te chu depa damdoi te chu ein a fanu angai tu ema wang chuan ina po chuan omrei atum lo tubo le a fanu thlak chu la in rainy zong tur chuan a cha chuak zui le ngal ven lama anin sual na lama khan boxing arena a lu na tur ticket kha amudo thua ka boxing arena omna lampan chuan akal zui ta ani he arena muna hian nevena po kha ron in lar vele in misul ho chuan uluk zet mai chuan a thom novel chu an lo en dika hemi nu hian nevena chu chulai muna an how to pa pakhat Mr. Songabula chuan an roi zui ta ani no pangan lei dan tur le an hral vel dan tur chung changa chuan nevena le Mr. Songate chu anin kom du na a kor ngonga a thil da a chuan camera lo da le in a mami ang tho khan nevena chuan thil khleng mek chu alo record le vek boka Mr. Songa chuan nevena tong dan vel chu ring hlel dovin a ngonga chuan han thramin tonge ni ti chuan a han zo ta nevena la chu lo zam du bik lovin a hun tha te an kho ral mai mai ani ti in thin rim mel tak chuan alo om ve zui human trafficking a sumdong dun tur an ni na chu in khe chuak dun ta ni om tak chuan an han nui dun le ria wangway po chu arena omna hmuna chuan ron thlengin security te chuan an lo dang bet ngal vena ai chual puipa khan ron mu ngalin wangway nen chuan anin pan ding chat mai wangway chuan ne so taka loman betin a fanu thalak chu han en tirin khoya nge om ti chuan an zo ta heti lai hian midang ho chu ron in rolin wangway chu an ron be ron le ta ma se heng ho po hi wangway chuan lo ne le in thalak bok chu an en tir le a misual pa chu an noi stage chuan zuang thlatutin mi ken lai microphone chu la in wangway chu an kok veng vonga an ne thei tu piang chu poisa tam tham taka pek tur thu chu aron puang tamai mi pakhat hi Mr. Songa te bula chuan lo thon mel tak hian rong kalin arena muna buaina a om thu aron hrila Mr. Songa chuan navina chu han enin navina la chuan chu buaina chuan in nam noi na anei lo thu soima se Mr. Songa chu lung oi lo zet chuan chuakin navina chu an du chuan an ti hlum thei tur thu apol te chu hrilin an buai le tanuai nuai mai nevena po chu Mr. Songa geng tenen chuan anin sual zui heti la hian wangway po chu poisa hlo ngei tumin mi ho chuan an lo bei luai mai in sual a thiam em awangin mi engemaw zat po chuan ron bei ma se alo hne thei zela atira a fanu man tu te ngei mai kha zui zelin ring chunga chuan anin lut ta ring chunga chuan in sual zui le in fighter pahni lo te chuan wangway chu an ron bei zui vele bok wangway chuan atubo te pai kha han phor chuakin ama ron ti boi tu piang mai chu alo chule top tamai ring chunga tang chuan wangway chu ron zuang chuakin a fanuru tu te bok kha aron bei le ngal heti lai hian nevena po chuan ama bei tu te chu lo ne ve zelin porlama chuan aron tlan chuaka wangway chu mi hrang chuan lo bei zelin a fanuman tu ber kha atlan chele tatlat mai
mà se nevena ron tlan chuak chuan chu pa ron tlan chia chu lo nek fu in ni ko khelavin chuata chuan a ron tla hlom top mai wangwei chuan nevena chu tunge ni ti po hre chuang lo chuan a han zuya nevena po chu a kal tumna lama chuan tlan ngalin control room a hian tlan lutin security footage chu a download zui ngal wangwei po chu ron thleng chop chil ve ngalin nevena chuan tunge ni ti chuan a lo zota wangwei chuan a chang lo an pahnih chuan anin sual zui ta hetia anin sual lai hian wangwei chuan a kor chu phelin a kor atang chuan a fanu thalak hi a run tla chuaka nevena chuan an zingami ani lo thu le ani poin thil zon me ka nei thu chu han rilin du tok tur chuan a han tia pen drive chu han phoin kalmai an tuma ma se wangwei chuan a pen drive chu a lo dil tlat mai nevena chuan a pek thei lo thu le a lai en tir tur thu chu rilin lung oi tak chuan an chuak dun ta ani heti lai hian Mr. Songa chuan rainy rutupa kha nasa tak chuan alo soi sak tira ama wanga boina chuak ni anga in that tur chuan alo ti afapa chulai muna ve po chu nopang an man khom na zinga chuan da tur chuan an te zui tabok nopang an ru khom na zinga an ron da chia chu rainy chuan lo panding ngalin engwanga ama chu man tir ngot nge ni ti chuan alo chu achal ngal an pahnih chuan inte boin nopang dang te chuan an ron thela an mani man tu zingami palian zet mai ho kharung kalin rainy chu aron tlo le top mai soi sakatum le lai chuan du tok tur chuan midang chuan an lo tia heti lai hian nevina le wangwei te chu nevina motora chuan an lowing kom du na video footage te baka thalak rang te chu a han en tira navina chuan wangwei chu Mr. Song chu han en tirin ani chu an ram chunga human trafficking an lalpa ber ani hial thu te chu alo hrila anupui matiang ei po investigation ani nalama abo tak dei thu te chu alo hril ve bok wangwei chu atong thai miau lo wangin zaizir chuan nevena nen chuan anin hril dun zela video footage tele thalak rang te an en kualna tang chuan motor pakhat rin hlel deuh mai hi nein chik zoka an zir chian nu chuan chu motor chu freezer company pakhat ta ani thu te chu an hrele zela chu mun chu a omna an hre chiang boka chumi lampang pan chuan an kal zui le ngal a hmun an thlen chuan wangwei chu chhuwa ngal mai an tuma navina chuan lo ti dingin an hmalak dan tur te chu a han hrila le lam atanga lu chhuwa chu tumin ngoi rengin wangwei chu a kal zui ngal wangwei chu na thok tu pakhat chuan lo dana tuma ma se engma po soi set lo chuan a the thal ngal thuai mai navina chu kongkhar hnung lampang atang chuan lu ruk lo tumin a chung lama chuan mihring taksa an ti khal te chu a zuk mowa a phuzok thei hialani hetia film khur taka a che moin ti lai hian palian pa ho khan lo hmu in an thatop chuan anin sual zui ngal heti lai hian wangwei ve tung chu ane ek pha po ta lo chu an nim nem ton mia mai in chung lama kal chawatum lai chuan Mr. Song hian sila hian arong kap thor mai waisen wang rengotin thi thei lo ani big si lo wangwei po chu asahim na zongin abiruwa abiruk na lama chuan navina le ho chu na sajet mai hian anloin sual dun a thian pa puituma akal don lai tak hian Mr. Song chu ron lang thutin silai chuan arong kap le ngal thor mai hetia silai ron pu tak thora chuan nevina po chu abiru nga la wangwei nen chuan plen chu han siam dun le ngalin vur tlang lian tak chu han nam thlu in Mr. Song chu an the thluwa an pahni chuan ho chu an bei ron ta an pahni in an bei ron e ti lo chuan ho chuan tu bo nen alo bei let sia an ne lo lam zok ma a ho chuan wangwei chu han man betin an hnung lama chuan an bin throi maya an hnuai no pangan da khom na zinga chuan wangwei chu atla lut zui nevena nen chuan man le mal chuan
in beidun le ngalin navina chuan a hne lo han khop mai naupang pakhat ma lo to lo ma se wangwei chuan a Fanu korlum tisin lo kai nuang mai mu chuan a ril ru chu anangang mai ho chuan navina chu lo sei sa in tha alo tum me ka heti la hian wangwei chu thinrim el tiang hian ho hnung lama tang chuan a rokal chua ka atubo ken lai chu han chu sakin nazet mai hian a han chua ana ti lutuk chu a hnuai chua ta chuan a tlandok mai hei hi ladu tok mai lovin wangwei chuan ho chu nazet jet mai chuan a zuk nek troi mai nevina chuan lo dangin du tok tur chuan a lo ti ya ma se wangwei thinrim kal tluang lak lo chuan silai chuan ka ala tum cheu mai ma se navina chuan du tok tur le ho chuan a Fanu omna chu a hriat ngei a rin thu chu a lo hrila chuta chuan a in bek dai ve thei hram ani wangwei te pahnih chuan Mr. Songa chu thu zo fia turin an manzui tabok manson lian tak chunga hian nu pakhat chu anau ti pai hi an lo en dik me ka a pasal paklunga chu ang kianga chuan a lo om ve boka hetia hlim taka an om mek lai hian phone call poimo tak mai hi adong tatlat mai an chan chuan a puzon pa factoria boina lian taka chua thu hi an ron hrila ama ron betu hi police captain khani in boina siam tu zinga hian Chinese pa trong thailo pakhat le midang tunge ni ti an hriat lo atel thu chu alo hril paklunga chuan het investor te chu mu in mi hring boral mi pali vel omma se thil poilian taka thlen lo thu chu alo hrila a thil hriat te zo chu tum chuan nevena te pani chuan Mr. Songa chu electric te chuan an lo sok du na ma se Mr. Songa chu a lul ve ngang mai navina chu reporter aniang mo ti in a han zota reporter pakhat po ama an chuina lama ambo mak thu te chu han hrilin an la jam du hau lo navina chu thu chuan a dek zar mai ronding chuakin mati thalak chu a han muwa anu puini thu a han soita ka chuan Mr. Songa po chu a tong tabik lo navena thinrim chuan Mr. Songa chu na jok le reizok chuan a han sok le a wangwei chuan a ti hlum thei tak ngel don ni a hria in navena chu du tok tur chuan a lo ti ya Mr. Songa po chuan na chu a tu reng thei ta bik lo ani ange a to pa chuan a in puang ve ta no pang hau chu mun pakhat snake pitan ti maya chuan an da that thu aron soi chuak ta rainy chu an tan tir na hmun atang chuan tlan chu tumin alo beina samaya naupang dang te chuan an manani vei chuan an soi sak hlum tur thu hril ma se enga ma chuan angai lem lo rainy chuan ama man tir tu mi panau pang te na chuan huwa du ve lovem ni ti chuan a han zo ta chu mi panau pang chuan chungte a nei to lo thu alo hril ma se rainy chuan an chuk theini phot chuan an kianga a om ve thei tur thu chu alo hril chua tum chuan an pani bok chuan an beizui le ta heti la hian Mr. Songa po chu navina te chuan lo chua tirin ma se kong laka chuan takale paklunga te chuan an lo ti hlum zui Mr. Songan snake pit omna niya soina hmun chu navena te pani po chuan an ron thleng ve ta no pang zinga chuan misual pakhat hi ron lutin rainy chu ron lak hran tuma ma se rainy chuan a man roken chuan alo bei thut mai chu vele no pang te chu tlan chetur chuan rainy chuan alo hril navina chuan an nu account mang chuan chulai hmuna thil thleng mek chu alo live ve boka no pang tlan chhia te chu misul ho chuan an lo man khom le me ka an omna chung lama thom chu hria in navena te pani po chu an kal chho zing ngal a live stream chu mitam takin lo mu in chumi lampang pan tur chuan navena chuan alo ti ve bok police officer ya dongi po chu thil thleng mek chu a tho pui te chuan an lo mu tir ve boka rainy po chu misul ho chuan lo manin a maya chuan an lo ben sak chot maya an nar thi chu han tuai fa in aron tho chuak le ngat mai
kutan thlak le ma in apa wangwe chu misuan hnung lama chu rungkal chuakin chung misual ho chu arun tukdol zui ta ani lau thong reng renga omdun wangwe tapa fa chu in mangai takin anin ku aduna navena chuan an pa fa chuan rang taka lova chuak tur chuan atia Rainy chuan no pang tam tak chan chu ngai an la om thu alo hril navena chuan chu thil te chu akuta da mai turati in wangwei te pa fa chu an chuak zui ta heti lai hian mi pui tam tak chu factory pon lama chuan an lo in hor kho me ka police te po an ron thleng ve chi bo an zinga hian police captain pa po kha aron tel ve a misual rual ti hriat tak mai hi factory chung lama chuan captain chuan ala lu tir zui chung thil chu wangwei te pa fa chuan lo mu in navina tan a him lo thei ti hria in an bul hnaya bike chu la in factory lama chuan an tlan lut dun le ta navina chuan no pang te chu mun him tur nia hria ta chuan an bi ruk tira wangwei te pa fa chu bike chuan an tlan lut phei pop pop maya misual rual lo lut te chu navina nen chuan an han bei le ria no pang te chu in chung lama tlan chho tura ti in eti lai hian misual dak te chu an ron lu bel zel boka in chung lama chho no pang ho chuan chuana tur zongin an han en kuala ma se an tang tatlat mai heti lai hian khami pano pang khan parda churun la in chu sui zom zelin chu tatang chuan an uai thladon ani wangwei te pani po chuan misual tam tham tak mai chu an thei ang chuan an lo dang zela no pang ho chuan hrui chu thlak thla in an ron uai thla tur lai chu pon lama om tele reporter te chuan an ron muta ya dongi po chuan police ho chu chengal tur chuan a han tia ma se captain pa chuan police ho chu chelo tura lo ti in ya dongi chu a haule ta rep mai ma se police dang te chuan ya dongi tu pek ang chuan omin ama thu ang chuan an kal ta zo ka no pang tam zok chu an oi thlato a to berna tan rainy chu aron oi thla a ma se a oi ne chu a chat ta hlau mai và nãy thang đốc mayin an ngoya lo duty te chuan puan mang chuan an lo dong thei hlau misual no pang man tu te chu police te chuan rong ka pin wangwei le navina bei tu te po chu an rong ka pa a to pa chuan no pang te le an chung pu te chu anin bu khom le thei ta ani human trafficking wanga boina chuak chuan investor te le paklunga te in car pro chu alo ti chet le maya an zinga hian captain pa po kha alo tel ve paklunga chu apuzon pa chuan na taka lo havin captain pa chu man turin a hriat tir zui an zinga pakhat chuan kut zung chal mu mevin paklunga chu an chia alo lo peka paklunga thin rim kal tlung lak lo chuan a kut zung chal chu alo se bun sak muk mai botol ke mang chuan investor rang te po chu ati hlum zela apuzon pa chuan chem safe mang chuan ti hlum chu tuma apuzon pa ngai po chu ati hluma athin rim khom hulo chuan anupui nau pai lai mek po chu ati hlum tel bok no pang bo te chu an chung te chu hriat tir ni in an chung te chuan an ron lam hloma officer ya dongi chuan wangwei bula chuan ama do thuwa alo chet ve chiam awangin custody ya revak lo chung chu a om ve angai thu chu han rila chuti chung chuan a fanu chu him taka an lo en kol atiam tel bok wangwei chu ya dongi chuan tunge ni tia a zo le chuan a fanu ta na pa ve mai ani thu chuan alo chang le heti lai hian ho kha lo har chuak le to in Mr. Songa athi ni ti aron mu chuan athin chu arim ve khop mai navina po chu custody lama chuan wangwei nen chuan anda duna navina chuan anupui chanchin te chu wangwei chu alo hrila heti lai hian police station pon lama chuan paklunga chu motor chunga hian arun langa akai zaveng tu taka chu thalnen chuan police station chunga chun ron lutin ami mu masaka piang mai chu athal chuan alo ka bur chat mai navina te pani veng tu po chu an thom hria in a che chuak zui ngal
police station chung lai te chu aron thima an thom hri a ron en dik tum police officer pakhat chu taka chuan a chem chuan lo bei thutin a thal hmang chuan a ti hlum zui le ngal bawk a che si hloka ti ang mai khan a che hleka piang mai chu taka chuan a thal mu chu a lo bar chat maya police officer ya dongi chuan thil thalo tak mai a thleng ani ti hrethiamin naupang te chu thom chu mi lo tur chuan a lo tia navina le wangway te chuan an hma loka police officer tlu chuan chabi kolani ti an riat chuan an theiang ang chuan lak tumin an lo bei ve ngal in chung lama omek taka chu ya dongi chuan pistola tin chung chuan a thal da thlatur chuan a han tia heti lai hian paklunga chuan ya dongi chu ron bei thutin a taksa a chuan thil zum hi aron bur ngal vu mai rongkal hnain ya dongi chu aron ti hlum zui ta ani takaten custody chung an han en chuan navina te pani chu an lo tlan chuak towa in chung naupang omna lama chuan an lo kal chho man to hetia chuan tumvel mek lai hian lai churn engin an tlai hretani an mazona chuan paklunga le takate chu an run langta taka chuan thal chuan run tin ngalin rainy chu run ka sak aron tuma ma se thilek lek to police officer pa chuan taka ke a chuan alo po be saka taka chuan police officer pa chu ka plum ma se aban chuan ala chen tlata wangin taka chuan a chem mang chuan a kut chu asa bun sak navina le paklunga te chu anin bei zui ngal chat mai taka chuan thala rong ka le atum lai chuan wangway chuan burruak hi the phein alo ti buaya rang taka bo phei ngalin anin sual zui ngal heti chung hian taka chuan rainy ke a chuan avalaka fu sakrama navina te pani insual po chu an thatopa insual an ni bok nen an thi pheng phung maya navina chuan tlem chuan a hne lo deuh zawk ni chuan a lang zui taka chuan a chem hriam tak me churon phorin wangway chu aron bei zui le ngal hetia na sataka anin sul lai hian thinrim eng phirin hoa kha aron lang ve lol mai paklunga chu apa Mr. Songa ti hlum tu ti chuan aron bei ngal buan mai heti lai hian navina le wangway chuan taka chu an lo bei ron ve thung paklunga chuan Mr. Songa kha apa tak po ani lo thu a han hril le phei chu ho chu a thin rim zual sau mai anin sual buina lama hian an hnuai flora te chuan tlatla in navina chuan thir tlon hian taka chu vavomin leilon chuan a vo zui boka hetia tluk na lama hian anu pui zungbun aron tla chuak ta nol mai taka chuan chu zungbun chu han charin anu pui chu na tak turin a thi thu a han rila chu thu chuan navina chu a ti thin rim le a taka chuan zungbun chu anduni chuan aron la thayang ala ti zui navina thin rim ngai tu na fim po mang to lo chuan a be phei ta buan mai heti la hian paklunga chuan ho kha adara chuan alo vi sak ve boka navina chuan taka chu bo betin a bei buan maya a hnuai lama tang chuan taka chuan a chem ken chuan aron vit ta hroi mai a kot zung tanga tang chuan anu pui zung bun chu han la chuakin ron kun hniam zelin taka ngong chu a se zui ta ani thil thleng ron hmu chuan wangway po chu man mo takin aron tlan thla a paklunga le ho po chu na sataka lo le insual chun zom zelin an le nek chor maya paklunga chuan homit mu te chu akom ke sakta nevina chuan anu pui zungbun chu lo mu in anu pui chu a zon mu to thu lo hrilin a chat thla zui ngal heti lai hian paklunga chuan rainy te chu alo pan le me ka chu wangway chu ron mu in aron zuana tuk ver tang chuan tla chuakin an hnuai motor velan da na hmuna chuan an tla thladuna thil sakor te chuan anin vom pop mai in tha tum taka an han insual chu rap thlap takani wangway chuan paklunga chu a hnek pop maya rainy chu rong kal thla in apa chu du tok tur chuan aron tia
heti lai hian paklunga chu ron tho chuakin wangwei chu a ron hlap le ta pop pop mai mipa naupang khan paklunga chu ron zuanin a ron pot sona wangwei chu paklunga vuakna wang khan ni kor helo chuan a zui ve bawk heti lai hian Rainy le mipa naupang chu ron ding chuakin paklunga chu bei tur chuan an in ring dun hle a Rainy te pahnih chu rong kal pelin in lama a hawngai thu chu a ron soi chuaka pen hnih khat a pet le tu chuan a tluta der mai Rainy te pahnih chu a pa lama chuan tlan phein a pa chu an soi nok mai thla khat a liep le nu chuan wangwei Rainy le mipa naupang khan nevina le mate te thla nan an vap chu tuya chuan an the dara an pa fa chawa an dun lai chuan Rainy chuan a pa bula chuan a chan chin hril tura alo ngen thin chu hril to tur chuan alo nge na wangwei te pa fa chu tuipui kama chuan thudunin Rainy bula chuan anu ne na anin ton ni tang chuan a chan chin chu a hril tran ta ani